mi thiam te chuan mihring te hian thil tih theihna mental power engemaw tak kan nei thawin an ngaia chu thil tih theihna chu PSI psychokinetic power an ti rikharap somni pathumna atanga lak ania thil thleng tur hriat lok na te na hmu lo hriat na te thil hrilh lok theihna te mi rilru le ngai tu awa hriat theihna te a huam veka scientific tak pon heng hi a om ngai ti an proof to a ma se alo om na chane ro hriat alani lawani sang haje ku samtoi CTM professor pakhat Joseph Bengwain chuan kat mang tele ege mo mangin mihring te hian kan thil hmu lo hriat theihna kan neim ti an chin a student tele an opui nen an neia an thil ti chu mol te ani kat room le lama mi pakhatin athal zel chu enge ani ti room dang atanga lo hriat tumania heta tang hian ESP PSI zirna chu alawin tanta ani telepathy precognition le psychokinesis te a huam tela ESP chu extrasensory perception ti na ani mi in thil engmo va hriat theihna riau bik thil thang tur lo hriat lok theihna emo ala hmu lo hriat ni lo hriat na riau anei lampang ani hetiang ESP hi mihring hian kan nei vekin an ngaia ma se amang thiam le thiam lo te anei na sa le na sa lo te an om ni in mi thiam te chuan an ngai ani tin hetiang lam zirna hian telepathy lam te po tel an ni tabok telepathy hi chuan mi rilru va hriat theihna le ataka in besi lova thil engemaw rilrua in communicate theihna lampanga kok bika hetianga mi rilru ta hra thei le rilrua in be thei thuin thon thei hi an lo om nual mai an en chinna chuan sang chakwa samni pariat khan aptan singklar te nu pa chu room san ve ve a in be thei mi lovin an khunga ti chuan milem an ma ni du ang ni lo a en chin tu ten an than ang chu an pa jok chu an je thir ta a ti chuan room dang daya an nu chu an pa thil jiang chu jiak tur din an ti a mak tak mai milem pali a zia atlang pui chuan ang veklat mai tuna kan an to dan ang chi a in hriat na hi deja vu an ti a PSI ESP study hian mumang lama thil hriat lok na te hi a huam vek ani sang ha jakwa somni khan Duke University an professor chu zanlaya athen omnu in amator man mo to ka man adila chu nu chuan a unau pa mun dang om chuan ma ni in ti hlum atum tlatin a hria a ti chuan a unau pa ina chuan an vakal ta a an vathan chuan a unau pa chu alawin ok hlum rang mai hetiang thil hriat lok lama makle soi mai chi mi lo chu Titanic chungchang kha ani sang hazaria samko pariat khan Morgan Robertson chuan than thu futility ti aziaka chu than thu a chuan longlian pakhat pil thu te lifeboat tlem wanga mi an thi nem thu te Atlantica vutlang asat thu te kim chang dewina ziaka kumsong pali hnuwa Titanic apil khan athan thu ami nen chuan ain ang deuh vekani tin along minga aman kha Titan ti ani ve tlat mai tin thil thang tur hrilh lok theihna hi clairvoyance an ti a ESP PSI subject pakhat ani bawk michan khat thil thang tur hra thei riau an ma ni tumwang em po ni lo hi an om ve tlat mai hei hi thil mak tak ani accident te chiatna engemaw thleng tur te hi mumang emaw hriat lok na an nei thin sang ha jakwa samko pali kum kha ani ta in ka hria Kolkata kanu dam lo ka hruaya Mizoram Hausa ka omlain zan khat chu ka mumanga hian chiang in chimlam kwat chu ngai zel pia lam khoya emon hian basi alo accident a mi hi an lo tu chok puk lai hi ka hmu a makati dawa kanu ka hrila atu klai lama salam pang bas tlan accident thu le thi an om nual thu kan hretamaya makan ti ve khop mai thil hriat theihna riau nei hi chu mi hringa hian om hrim ania police lam te po hian sapram lama chuan mi sualman chuanan te po an lo mang fo mai heng ho hi psychic detective an ti a soi dik tak an nei ve fo mai ma se an thu hi evidence om lo chuang court in apom lo thungani tin mi tual that lai emo mi thilai emo athendan ang taka mu manglama mu an on fo mai boka Dorothy Allison New Jersey mi chuan sanga jakwa somruk pasari khan amumanga mi pano pang tui chepaina om korring ha pe khoklat linga bun a hmu thule anhunga chuan in bang gray ronga in number pariat rangka chak ronga in ziak a hmu thu police a reporta police ho chuan an zong ta a Michael Karsika kumngami ruang chu thani nuwa Clifton New Jersey a sayang chia chuan factory bul drain an chuak ta ani a factory kongka chuan go rongin PS8 ti an ziak ngai bok Six Sense kan ti tak hi ani jok ma thil lo thleng tur hriat lok na te mumanga hmu te tin mi ngai tu awa hriat na te atam mai PSI ESP huang a hian khung vek ani mi thiam te chuan kan thluak hi thil ati thei em a
kan dam chung hian 45% vel chu mi pa ngai hian kan manga chumi ai tam lamang thei te chu heng psychic or nei kan ti te hi an ni an ti a mi mental f lo man thei te tin mundanga thil thang mani kal si lawa telepathy manga ra thei te po an omani mi thiam te hian mi hring ngai tu na in thil ati thei dan hi tun thleng po hian achan ve po an la hrafi alo kan ngai tu na te hian energy enga motak a pe chuak te ero an fin fia thung chuti ani chon mun hlet taka kan chung te emo in an thil ton kha eng tin emo in thon chuak ta se mi enga mo big do chuan an lo man theiang ti an rin dan ani ve tlat 45% aya tammang chu prodigy anti mi aya fing turu fal big te psychic anti rirungai tu na a thil eng enga mo ti thei antinan uri zeller thir te ngai tu koi vek thei ang chi te kha an ni anti awar deuh chon 80% vel hi mang thiam ila chu mi hring te hian ngai tu ani ronga tin kan thlok theiang anti then khat chu tum viau wanga wel power ania then khat chu gift mania nei ve top pian pui kan tiang chi ani engke ma hen will power apoi mo hle ani